Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan Kumina tlangzarh American psychological horror thriller movie hmuhnawm tak Speak No Evil tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leh ang u hmiang. British nupa tuak lan dan maia thawveng leh bula awm nuam zet Paddy leh Kiara te chu an fapa en hruaiin chawlh hmang turin Italy-ah an zin thawveng mek a. An thlenna hotel-ah chuan American nupa tuak Louis leh Ben Dalton te pawh thleng ve in an rualin an fanu naupangte Agnes-i pawh an hruai tel ve nghe nghe a. Chhungkaw pahnih mizia leh khawsak phung in an loh hmel tak te hmun khata an thleng khawm chu a ze zawi zawk atang Bena te lam chuan an ning ruh ang reng hle bawk a ni. Bena te nupa chuan an fanu chu nauawmtu hnenah dahin chhun chu ei turin an chhuahsan a. Pedia te nupa lam dun zek zek mai te chu kal pelin an nupa boruak chu a in ang lo hah hah hle a ni tih kan hmu thei. Hlim taka chhun chaw te an ei ho hnu chuan an fanu anxiety natna neina a toys duh em em Hopi chu a bo avangin an buai zui deuh hat a. Chumi hnu chuan hmu ve leh maiin Pedi te chhungkaw lam nen chuan an intawng fuh leh ta a. An inchibai tlang luam bawk. Pedi te nupa chu nupa tawng duh leh hlim thei tak, mi biang biak thiam leh an bula awm nuam tak an nih avangin Bena te lam pawhin an ngaina thuai a, zanriah kil ho puia an sawmna te pawh chu an pawm ve mai a ni. Hna chungchang, chhungkaw chungchang leh eng eng emaw te sawiin an titi tui tlang nasa mai a, an fate ve ve Anne leh Agnes-i te pawh chu an lo inkawm ve bawk a. Paddy chuan an fapa chu rual ban chiah lo a nih thu te sawiin lei tawi lutuk neiin a piang a, chu chuan tawng lamah harsatna thlen zuiin tawng thei lo ang chiin a awm zui ta a, thian kawm pawh a harsat hle a ni, a ti a. Zan lam thleng pawhin nupa tuak hnih te chuan an chawlh chu hlim taka hmang tlangin kham lo zet chungin nangi hmunah kei ka hmunah tiin an inthen hrang zui ta a ni. Nimahsela pa berin a hna a chan avangin Ben leh Louise te nupa inkar chu tun hma angin a tha hlei thei rih tlat lo. Chutih mek lai chuan Paddy te chhungkua chuan lehkha rawn thawnin Italy-a an chawlh hmang chu nuam an ti em vang leh an kham loh em vangin weekend hmanga an hnenah zin turin an rawn sawm leh a ni. An la inhriat chian loh em vangin nu ber Louise-i chuan a hreh deuh ro a. Mahse an nupa kar boruak zawng zawng nen kal ngai lohna hmuna kal thawven rih chu a that zawk ringin Paddy te chhungkaw sawmna chu pawmin London khawpui daifema infal reh tak lam pan chuan an kal zui ta a ni. Kawng chu a thui tham em vangin nupa kar boruak tha chiah rih lo. Bena te nupa tan phei chuan a reh duh ngar ngar hle mai. An thleng thei tawh dawn lo emaw an tih hnu chuan thleng ve ta hramin Paddy leh a nupui Kiarai te pawhin an lo dawng sawng tha ngang mai a. An zau nupa em vang leh engmah kher teh chiam lo an nih hmelna chuan Bena te chhungkua pawh a ti tlangnel nghal surh mai. Chutih laiin mak tak maiin Bena te chhungkaw rawn lang thut chuan Paddy te fapa Enta chu a ti hlimin a phur ve surh lem lo tih kan hmu thei bawk. Paddy te nupa chuan an khual tha te tan chuan an eitur neih tui hnai leh vang ber ber te chu lo buatsaih sak mah se, sa ei ngai miah lo Louis-i tan chuan an eitur pek chu a luhai thlak lam deuh thin a ni. Hemi hnu hian mak deuh maiin Bena pawn chhuak chu Enta chuan um zuiin eng emaw hrilh tum nei ang deuh hian a ang zuau zuau a. Mahse a pa, Paddy chuan mu turin a rawn ko lut hmak mai. Nupa tuak hnih te chu hlim taka inkawm tlang lehin chawlan hman ho hun lai ang bawk khan hlim takin an titi tlang leh bawrh bawrh tawh mai ni. Sa ei lo a ni chunga sa an ei luih tir Louis-i mu tur pawh a in uluk hlarh hlarh hle. An mutna tur khumah chuan thisen ni awm tak te chu hmu mah se ngaihṭhat lohna pawh an nei lem hran rih lo. An fanu muhil thei lo te chuan rawn fin ve bawkin an chhungkuain khum pakhatah chuan tui takin an muhil tlang ta a ni. A tuk lamah Paddy te chhungkua chuan hiking turin an chhuah thawven pui a. Ramhnuaiah te chuan mei te chhepin an hlim tlan viau laiin Agnes-in Ent-a'n a kawm duh loh thu a sawi rualin a pa chuan Ent-a chu a rawn hrawm zui deuh nawk nawk mai a. Tih luihna in Agnes-i chu a kawm luih tir a ni ta ber mai. Chu erawh chuan nu ber Louise-i awm chu ti nuam chiah lovin nel awm tak anga lang Paddy te chhungkua chu mak tih ruk riauna a nei tan ta a ni. Lui nuam tak hmunah te chuan kal leiin an phur tlang em em mai a. Chutih laiin engkim chik ta em em Louise erawh a zuang thla ve duh mai hauh lova. Ani ngei pawhina a hriat thiam bik loh thlamuan zan lohna chu a nei ru tlat tawh mai ni. A nghawng nuam thei lo nen haw thuai thuai tawh te chu a chak et et tawh mai a. Ngaihṭhat lohna engmah la nei ve lo pa ber lahin nuam a la ti nasa mai bawk si. Kiara-i chuan an khua pa dangdai tak, a sakah chauh hmanga restaurant ran Mike-a dawra zanriah kil tura chhuahpuiah chuan a rawn sawm a. Anni nupa pawhin lo rem ti ve leh maiin an kal hmain Paddy chuan naupangte chu hruai ve lovang u tiin An chhuah chhunga an fate lo enkawl tur chuan indona hmun atanga rawn tlan chhia dan lo anga hnathawk thin chu a rintlak ve lutuk tiin a lo ruai lawk diam tawh bawk a ni. Car-a thui tawk an tlan hnu chuan a sakah hmang chauva ei siam thin an tih mai. Mike-a restaurant chu thlengin sa ei leh hlau zek zek tawh Louis-i pawhin vegetarian a nih thu chu a sawi lawk mawlh mawlh tawh mai a. Hei vang hian a ei tur chauhin seafood lam chu an siam sak ta a ni. In lama awm naupang te pawh anmahni awmtupa ho chuan lo inbiruk siakin Enta chuan Agnes hi chu Pedias sana tam tak te chu hmuh tirin engmah a hrilh zawm hmain nau awmtupa chuan a rawn hmuh dawn tak avangin zeizirin engmah sawi lo turin a ti ta ringawt mai. Restaurant lamah pawh Paddy chu titi vawrh tu ber niin an nupa kar zawng zawng te chu a bo a bang awm lo, frank deuh deuhin a sawi chhuak hmiah hmiah mai a. Bena te nupa nen chuan an inpersan hmel hle bawk a ni. Nupa over ve tak tih theih Paddy te chuan an thil eina man chu Bena te nupa pek tir hisapin an la chhuak hmasa thurh zui. In lamah pawh Enta chuan Agnes hi chu a pa Paddy-a'n kut a thlakna hnu hmaser nen nuan te chu entirin a nu Kiarai chu a rawn luh thut vangin an muhil der zui leh hmiah bawk a ni. Mut dawn dawnah Ben leh Louis-i te lah chu thik thu vanga inhmu thiam lovin an inhau leh rih. Rei fe an inhauh hnu chuan tha te te-a awm ve leh maiin Louis-i chuan a tawp nan an fanu chu a mu tha em tih vaihna tum a. Nimahsela, an room-ah chuan naupang pahnihte chu an lo awm tawh reng reng lo va ni tih a hmuhin a mang ang kher mai. Paddy te nupa bula a lo muhil lai a hmuh hnu phei chuan mak ti tak zetin Agnes-i chu a pawm tho nghal a. A pasal hnena thil awmzia a sawi hnu chuan ngaw renga chhuah tumin an thil vel chu lain an tlan chhuak nghal vang vang mai ni. Thui fe an tlan hnuin Agnes-i chuan a toys duh em em, Hopi chu a bul hnaiah a awm lo a ni tih a hre chhuak a. A anxiety a rawn chhuak zui a, a thawk a buai ṭan bawk. An bungrua te an inhai fe hnu pawh chuan hmu zo ta hauh lovin Paddy te inah khan an theihnghilh ni ngeiin a lang ta si. Chuvang chuan duhthlan tur dang nei tawh hek lo. An hnung chhawn tawh Paddy te in lamah bawk chuan an tlan let leh ta a ni. Lewis-i chuan an chhuah thut chhan te chu sawiin, A lawm vak lo va ni tih a hmuhin Kiara-i chuan, Keini pawhin fanu kan nei ve thin a, mahse kar 12 lek mi niin a boral tawh a, chuvang chuan Agnes-i chap ri ka hriat khan ka fanu thi ta ah chanin hriawm ka ti lutuk a, ka bula riak turin ka hruai ta ringawt a, pawi ka ti tak zet a ni, a ti a. A thusawi chu Bena te nupa pawhin ringin reilote la cham leh pawh chuan hnial leh ta lo. Chhun lamah te chuan nu ber pahnih an inkawm laiin an fate pahnih pawn piah deuhah chuan an lo inkawm ve a. Enta chuan Agnes-i bulah chuan eng emaw hrilh a tum a ni tih hriat takin eng eng emaw te chu an ziak ve thin takna a. Agnes-i lahin a hawrawp chu a chhiar thei bawk si lo. A nu te an rawn kal hnaih erawhin Enta chuan hlauthawng takin a thil ziah sa te chu a ei daih mai. An nupa kar boruak that loh vangin Paddy pawhin Bena chu hruai hrang vein a rilru hahna leh a ruka a ipikna te chu pai reng lova au chhuak chiam chiam tur te chuan a rawn a. Chu chuan Bena pawh chu tizia hawkin Paddy-a bulah chuan a hlimin a thla pawh a muang hle a ni tih kan hmu thei. Paddy chu patiti thiam leh fiamthu leh thutak chawhpawlha phul hlut thin tih takah an zavai mai chuan an hlimpuiin a tinui nasa em em thin a. Chutih laiin dawt nge a sawi thu tak tih pawh thliar hran harsa khawpa tawngkam thiam a nih avang chuan Bena te nupa pawh an hawi â leh deuh hu thin. Chhun chaw an ei ho laiin Kiarai chuan Agnes-i chu awmdan mawi te hrilhin a zilh ve sek mai a. Chu chu a nu Louise-i ngaihdan pawh ni vak lovin, Tawp tawh teh, a nu ka chhu ve reng alawm, ka fanu chu ka enkawl ve thei a ni, a ti hmak. Paddy chuan a nupui awmdan chu rawn sawi mawi sak zung zungin fahra ina seilian a nia chuti khati an ti kual vel a. Lewis-i pawhin a tum loh deuhin ngaihdam a dil phah ta ringawt mai. Naupangte chuan an nu leh pate tana an lo zir ve char char an lam te chu entirin en ta erawh beisei angin a lam chhuak ve thiam ta der lo mai a. Chu chuan Paddy-a chu ti thinrimin Enta chu a vinin a hrawm zui leh ta nghek nghek mai le. Vawi tam a tih tha tir hnuah phei chuan Agnes-i pawhin nuam ti tawh lovin a kalsawn daih. Thil thleng chuan Louis-i awm ti nuam lo leh ṭan tawhin Paddy-a mutthilh lai chu changin Bena hnenah chuan haw a rawt leh ta a. Rui deuh bual tawh Bena lah chuan engkim a ṭha vek alawm, coffee tal kan in leh ang chu a ti deuh tlat mai bawk si. Kiara-i pawhin Paddy-a harh hma chu haw a tih chi lovang, Enta nen kan chan a chhe lutuk palang tiin kal rih lo turin Louise-i chu a lo ngen ve bawk a ni. He mi hnu hian Enta chuan a pa kekawr ipte chhunga chahbi chu ruiin ar ho awmna a baseball a vawm luh leh hnu chuan Agnes-i chu basement lamah hruaiin chutah chuan chu hmuna mikhual thleng tawh thinte ho bungrua leh an thil vel bakah Thlalak hrang hrang te chu a lo awm nghuk mai le. Thil awmzia chu Enta pawh hi Paddy te fapa tak tak hi ni lovin Paddy leh Kiara-i ten tuna Bena te nupa ang chiah chiah a thiana an siam chawp an mikhual hlui te niin Enta nu leh pa te an thah hnu chuan Enta lei tan sakin amah kal tlanga mikhual dang an tawktar theih nan an hmang tangkai zui ta a ni. Enta chuan Agnes-i chu evidence atan thlalak te chu a phone camera a la chhawng tura a tih hnu chuan tuma hriat lovin basement chu an chhuahsan leh ta a. Amah erawh chu Paddy-a chu a lo tho tawh a ni tih a hriatin Enta chu a mang ang hman hle. Mahse a rui lutukin a awmna a lo sawn mai mai a ni tih a hmuh chuan thaw deuh huaiin chahbi pawh chu a hriat lovin a kekawr ipte chhungah chuan a dah fel leh thei hlauh mai. Agnes-i pawhin a nu chu biak fal a duh vangin a mal chu ti thi luiin a period ve ta a ngai a nu chuan bathroom lamah a kal hranpui nghal a. Chu veleh Agnes-i chuan basement lama a thlalak lak ho chu a entir ve ta. A thil hmuh zet chu Louis-i pawhin mak ti tak zetin a pasal Bena hnena hrilh ve turin a kal nghal a. Paddy te bulah chuan engmah thleng lo ang maia awm der a ngaih si vangin a dinhmun chu a khirh nek bawk. Nimahsela, chuti chung chung pawhin Paddy te chuan eng emaw awm a awm a ni tih chu an lo hrethiam ru reng tho. Engkim hmuh a hre ve ta, Bena pawh a rilru a buai ve map mai le. Pangngai taka awm tura an infuih tlan mawlh mawlh hnu chuan chhuakin an fanu Agnes-i hlauthawng lutuk erawh chu insum hlei thei lovin a chap deuh par mai a. A nu leh pa te chuan sawimawi dan dap char charin a vawikhat period vena te a ni sia a chhawng deuh niin a lang tiin chuvang vek chuan an tum aia haw hma an tum leh tak thut thu te chu an hrilh bawk a. Mak tak maiin Paddy te nupa pawhin an lo hnial hran lem lo. Amah erawh chu an motor ke hnung lam chu a lo thep thut thung. Paddy chuan, Midang koh remti lo tlat bawkin keiman ka siam thei mai ang, an la ti tlat zui a. Reilote hnuah chuan siam zo mai bawkin kal tuma an intintuah lai chuan Agnes-i chuan a toys Hopi chu a awm lo va ni tih hre chhuak lehin inchung rangva chuan a lo awm daih a ni tih an hmuh hnu chuan Paddy chuan leihlawn dawhin a laksak a. Amah erawh chu a lo thler deuh hnuang thung. Kal thuai thuai duh tawh Agnes hi chuan pawi ti tawh lovin chulai hmun chhuahchan thuai thuai tawh chu a chak ber tawh zawk a ni. Paddy te nupa pawhin inthlahna thute chu sawiin rei tawk fang an dinchilh leh ran ran hnu chuan Bena te chhungkua chu phal takin an vei liam ve ta. Mahse tlan pawh an tlan liam hmain Enta chu tuiah chuan an nam thla ta daih mai le. Bena chuan chhan nghalin gate lah chu hawn theih tawh hauh lovin a inkhar zui hmak bawk. Hemi hnu hi chuan lemchang buai peih vel tawh lo. Paddy leh Kiarai te chuan An nihna dik tak chu a ngial ngana ti lang chanin a lan dan chuan an mi man ti ho atanga an theih anga tam sum leh an thil hlu eng eng emaw te an sawk hnu chuan an that mai thin a. En dan enkawl chhoh chhan erawh fa nei thei lo Kiara-i chuan fa a awh ve em thin vang chauh a ni bawk. Paddy-a'n Eng emaw a Agnes-i chiu a tum laiin Lewis-i chuan a chem thuruk hmangin Paddy-a chu a bei thut mai a, an buai deuh laih bawk. Engtin tin emawni Lewis-i te lam chan chu tha zawkah chang rih tain Kiara-in mang ang taka chanpui tura a ngenna pawh chu ring tawh lovin kawngka chu an kalh zui hmak bawk a ni. Pal hungna an pelh dawn lai takin restaurant neitu Mike-a chu rawn lang hlawlin silaiin a rawn kap zui pawp pawp mai a. Duhthlan tur dang nei lo. Bena te pawh inchhung lamah bawk chuan sahimna zawngin an tlan lut leh rih. Line lah chu in cut vekin call engmah an hmang chhuak thei der lo va, pa ber lah chu a hlauthawng ber berah la tang zuiin a patling hlei thei meuh lo a ni. Current rawn thim chuan ti harh deuh kawkin patling taka awm tura infuih ru mawlh mawlh chungin Enta leh Agnes-i te chu closet-ah a biruk tir a. An rawn let leh hma chu chhuak miah lo tura a hrilh hnu chuan an hmachhawn ngei ngei ngai, thil huphurh awm tak hmachhawn tur chuan an nupa chuan an inralring zui ta a ni. Paddy lah chu pawn lamah chuan inhrosa kuk kukin, That law law tur cheuhin ka rawn lut dawn nia aw tiin a au teng chhuai chhuai reng mai a. Mike leh Kiarai te chu a lut hmasa ah changin an hnungah Paddy chuan a rawn zui ve leh bawk a ni. Hisap nei rana an bul tan tawh chu zawh fel law law an tum ni berin a lang bawk. Paddy chuan Louis-i chu bitumin a ni lah chu a theih patawp chhuahin a lo chang let ve a, chuti maiin man theih a ni bik hauh lo. Nimahsela, buaithlak tak maiin enta khuh insum thei lo lutuk vangin naupang pahnihte chu man chhuah an nih hmel hle. Mahse an awmna closet ah chuan lo awm tawh hauh lovin Louis-i chuan acid in a rawn phuh nghal. Na tuara Paddy-a a che laiin Louis-i chuan naupang ho chu tlanchhiat puiin Kiara-i pawhin Paddy chu a rawn buaipui nghal a. Mahse sawt tawh lem lo hlein acid chuan a hmai chu a lo ti chhe nuai tawh thung a ni. Mike pawhin Bena chu lo bitum vein darthlalang zuma a mit chhun sak a tum lai takin Lewis-i chuan Mike-a chu tuboin a rawn chhu thlu tawp mai le. Lehlamah lah Paddy chuan Bena te chhungkaw ho chu that fel law law turin Kiara-i chu thu pein inchung lam atanga tlan chhuah an lo tum lai tak chu a la han nang fuh chiah zui. Lewis-i bawk chuan a hnung lam atanga rawn chhu leh pawpin leiah chuan a tla thla ta nawk mai le. Benan harsa tak chunga a leilawn dawh hmang chuan an zavaia lawn thlain thawm danglam tak engmah ni lem si lo vanga an phawk deuh hru laiin Paddy chuan an fanu Agnes-i chu lo man fel hmanin ka nupui min thahsak aia in fanu hi ka nei ve ang a ti ta hmiah mai le. Nimahsela a hma lama Paddy-a'n chiu a tumna Lo kawl tha rantu Agnes hi chuan chu thil hmang chuan vit thutin Paddy chu che thei lovin a tlu zui nghal hnawk mai. Bena te nupa chuan kah tumin tin deuh zuau zuau mahse kap lovin an kalsan leh ta zawk a. Nimahsela amah leh a nu leh pa te chunga an thil tih vanga thinrim tak zet en chuan brick lahin hmel a lawi pawh nei lovin Paddy chu a chhu hlum ta thak mai nih chu mawle. Chumi hnu chuan Bena te chhungkua chuan en ta hruaiin kir leh ngai tawh lo turin chulai hmun rapthlak leh ṭihbaiawm tak chu an tlan chhuah san zui ta a ni. Awle, eng pawh ni se tun ṭum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.